ole hei voina hian puchong khupa trong trai na hmuna kakala ka thlen in pa sangau upa uparina nen kan vakala ti chuan helai hmun hi an hlut em an lo ngai hluin an lo za em mai hi lo ni a hei helai hi chol bu ka nia khi lai khi ka thlen in pa in an phiat fai vela na tla vel kha ti chuan he chol bu a hianin kan thil ken reng hi da vek tur ania phone po camera po engma hemi ba khi chu ken thei lo phei khok te po phel vek tur ania chu ti lo chuanin an lo phal lo wa ti chuanin hei awan thlai the hi puchong khupa wan thlai the hi engma a to nan thei lo wa sam fai po ngai lo in a fai nga le me ma na ero chu tla thina ti chuanin hei chapal te po kan phel veka khi lai a khan engma ken du thei lo khania ma se kapu zonin lungphun thalak a on le on lo a hredua thalak vel kha adua anni te chu an nei tu ten nia lo han la ro atia te chuanin ka han la thale don ni ti chuan hei kan kal pui chawanga hian ani ya ti chuan he lai a hian kan chho ze langa hei awan thlai the hi an dai nuam em khopa phei khok bun lu phal po ni se ke longa kal hin nuam zo ka ni a dai song maya tin awan thlai the hi mak em chu khu lai a kong a the china chia khan a to chana a the bak kha chu a to le chuang po ni si lo wa thil mak tak nin ka ria hei ti khian khi lungphun po lo lang tana helai a hian kan chowanga helai hmuna hian thingzar ro tla mai po ni se puchong khupa tong trai na area a mi hi chu lak oi ani lowa edi khole zungol vei ho poin helai hmuna thil reng hi chu an khoi ngam mia lo an ti ani ti chuan hei father an lungphun a on lo ron en ro ti khania hei alo tlulek leka zubili lung ania hei khuti khuan ti tha chu ngai viau ani ti chuanin he hmun hi an hlutin heng lai khuwa ho hian an lo ngai hlu em ani hei hnim a hmun danga chuan hnim a to khat feka ma se puchong khupa tong trai na lai awan thlai the na hi chu sam po ngai lo in a to thei lo reng te hi thil mak dang lam lutuk ania khu wan thlai pi alam chu hnim hlirin a khat le tho bok sia thil mak tak po ani hei kala chak ma mai mo hei lungphun chu ti hian a on tu trep ani ti chuan hei hi a ho thlak na lam pangkha nia kan tong trai du na kan panin ke pe chu ka auring em a hallelujah amen tin abisakin ka tong trai da na zir aya ring khan ka awani